tun ruma kan ngai thak tur hi history a thil mak thleng paranormal anti mai mishing te sha thiam theilo thil thlenga lar berpo lani a ma se amak wangor ai chuan alar na ber chu a mutu lo mu ve tu antam em wang hi ni witness som pani lai he thil thleng mutu hian oma he alar na ber ni in hei mai ani lo NASA engineer pakhat po in azir chiang ngata mu a khoi thei thilo om nge ya wangin thil thleng nge yani atibok ole kan ngai thlatanang kumsang khat jakwa somriat December ni somni pakozan dar kwa vel khani a kumsom nga pasari mi wikiland drum hi achanu beti khesikara achuang meka atupa kumsari mi kolbi a en kolmek ni bokchu bula thutir bokin an pathumina ma a vekan thuani he wikile achanu beti le atupa kolbi te chu anni an pathum hian truck stop a cho an ei kham chi a highway kongthim ramngolai taka halfman Texas bula an tlan meka hetia an tlan mek lai hian wiki hian an hmalama chuan eng sen a mu a thingkung ding thup chung vela chuan ni in thlona tum tura moti a ma se thlona ni theilo wana chuan a ding reng mai hian a hria chuta an lamaron kal ang mai hian aron hnai tel hian a sheboka an hlau thong lem lawa maktit takin an ena he engan nai zel hian makde umai chu an kar chung chu alum tel tela borwa ka to triau hian an sia wiki po than na samai he thil hi athleng thut lu tukhi wiki hian anga inventariawa enge thleng le hetia ron lum thut hi engkan mu wang te khi ningem le atiril ru a chuta le an eng mu thingkung chunga om chu ron in son thutin an kar ma a tak mai chuan a ron ding ta wiki chuan topro atingal wata awa beti point break a rap wata an ding ta an ma fit zavel bora chuan kongdal runin leirap chia silawin niam te ya thlona ni silo chu ading taron mai makti in an pathum chuan an en theu renga an be sei lo lutuk thil thlengania a thong hlom tak zet wiki chu a thlan na sa a tholop hlopa an hmami chu kar atang chuan an va en chiang dewa thlona ani theilo an thil mu ngai poni lo kar aina lian sheta diamond ang piana neya engine ri ang deuh hi aron chua boka a sen phut maya a khat tokin engine ri ang deuh aron ri hum chang chuan among lama chuan mei aron phu chuak thin boka an ma taka leidek lodawina ka nga oma wiki beti le kolbi te hi aron bi tu mamoni o ti mai turani kolbi chuan a hlawa atap ta hial mai driver ber beti tanpo ti theyawang le a in herdon se kongte em laya an oma a intern theilo ama kaldon se he thil mak tak noya hi chuan an kan a hlau boxi an tanga ni ber atho son hun an ngak top ma se minute enge mazat nuwa po he thil hi ala thlok son lova a khat tokin mei aron phu reng boka wiki le beti te chu va en chian tumin an chuak don ta tuna chuan launa ai ma chuan hria chian chak na inan khat to a enge ani ang beti driver ber chu chuak ta a wiki chuan atupa chu kara lo om turina shila a chuak vele ava en chia chu wiki hian bible thu hria chua aneya sa khomi takmai ani a bible chara chuan isua khovela aron kir le anga aron kir le huna chuan mei al ang mai na ron kir le ang ti ni a wiki chuan a ma mi hi thlona mak tak ni lovin iswaron kal le na monile o atita kalma anaya ve ena tumlai chuan kolbia mang anga aron aw aron tapri a hreta a aled wata kolbi chu kar chunga chuan lo thu hniam tlata lo trap ni in avaluta avahnem wata tongtrai puya heti lai hian beti ero kar pona ala oma thilmak tak mai chuala en renga minute som vela liama an ma a thil thok thei chu a ma aina ron ringta engine ri ang tak mai chu ma zong aina ringa a thok chuak do na lo ni a asang zela pona beti pona la en ringa relo te a thona mak tak mai chu wana a thok ta wana om lai chuan wiki chuan
abul vela helicopter pani pathum vela mungal he hi sipai helicopter ang chi ani in he thil thlok mak tak mai hi an kal hwal vela ni kha he hi thil thlen dan an lan tir le na video ani a thleng lai tak tak chu video la kanilo helicopter te nen hian in thural ang mai an ni arwalin an thlok bauta mak mai an bau vek nu chuan Vicky chuan iswaron kal le na chuan lo na sa ti asia sipai thlo na aron lan ta ka chuan Vicky le beti te chuan US military te thil ti engemo takani ngeyan ring beti po aron let le a han pathum chuan kara an thua an tlan chanta a thlo na mak takin nu ma asiam po leya alang veka an tlan pela minute somli panga vel nu a chuan Vicky te in an thlenga Vicky le Colby te chun chuaka beti po a in lampani na kal vele a Vicky le Colby te pon lut ta a an thil mu kha han soi zom vak ngai na po an shelo mutha dam photan du Vicky in Colby amutir don chuan Colby chuan apum na thu a soita a ama Vicky po anuam lo hle a relo te a bathroom a Vicky le Colby te chu an luak ta Vicky chuan truck stop a khan thil ei swalan nei mani o ti rum ruma ma se ani na taka chuan chu airin lel danga neya chu an thlo na mak tak mu kha ani kha an thil mu wang khan tuna hian an buai ni in a sia an pumana a an luaka chuaka an omanuam lo tak set hemizan po hian nuam lo tak chungin an mu hil thei sham atu ka chon an thawa Vicky chu a omala nuam chuang lo dar thalanga avain en chule a awlo chau avuna lo sen ema akutle atak sadanga te chuan sen naran lawin aduk chur maya he Vicky kut tak thalak chu ani heta che hi chuan Vicky hian aring burto thlo na mak tak wang kha ni rang takin atupa Colby ava en vata alola muhila ani pu avuna lo sena senduk big line ne upalo nei ve ama se ama ai chuan ani dewa Vicky hian ngai tu a kara tangin achuaka thlona kha awa naya ma se Colby chu kara omin anwaya atom boka hewang hian thlona an hlat le nei da na zerin an taksa hian aron langani aringa Vicky chuan beti phei kha chu kar pona minute som panga vele mo ai tam tal chu omang ti ina ngai to a ama ai po in pona omrei zo ka thlona kha nei zo ka Vicky hian beti chu ngai to ta ema an in phone mang chuan a call wata ma se alola thei reng lo Vicky hian a hlau thong tak zet to a omanuam lo ema avun te chu tatur ang mai hian a sheto a Colby alamu a ma se a thabik lo a thianu angai to boka phone la thei si lo doctor panturin poisa nei ri si lo beti wanga ivena an ina vakal chu du ber ma se tuna chuan atupanian hian an thabik lawa an in nga event photangai ve thau boxi nire lo te chu an pi tu in ina anin en kola ma pon son sheta atopa Vicky chuan beti po a gol theita a beti chuan an ang chi a om ve thau thu lo soin ma se ngai to om lu tu kani lo thu shila ma se Vicky hian a thianu beti hi a chiang ema thil soiwak wak chi ni lo ma ni chung changat phei chu soiwak wak chi ani lova in ti pachang loi tlat mi ani ti a sia a atopa chuan ninga nuwa chuan Vicky chuan beti tlo theiturin a thato in a in sia a avakalta alu chi a in chu lo re ema beti chu ko waka chang tu nei lo Vicky chu kal kwala beti room apana alo in khara kawatu manan chang lova a hlau thong chu beti room chu a hong ta a en chule khuma beti chu lo muwa alo thalo tak zet mu shom takani ni khwa shemang lova atak sapum chu asena aduka athia a khumbula luak na nu ma tam ema asam te chu lo tlanual mai rang takin beti chu a choi dinga Vicky chuan kara lu puya damdo inan panta Vicky in doctor nena a thianu chanchina zo chuan I thianu hi avun te hi atlanuala atak sapum hi a thalo ema asam thlengina tla atia hi beti lu tak chu ani doctor hian a chan soi mai tur wanga ma se alanda na hian radiation poisoning thil zung atom zung ton na satlu tu ko wanga ni thei a ang riau mai ma se hetiang tong tur hi chuan khonge kal chuanang heti taka ataksa tur hian radioactive tam atona ngaya thil ni thei ni ina lang box si lo alo ti a Vicky ero chuan
ashe chiang hle ina inshia chuti takatam radioactive tong tur chuan kha thlo na ngei kha ni anga ti a ngai to chiang lo chuan Vicky chuan a soi tan ta eng mak takan hu a an ma taka adin thu te mei al ang deu aron phu chhuwa thu te anuwa sipai helicopter te nena an kal bo dan le a thlo san ma an nei dan te chu a soi ta a ma se a soi mek lai chuan azakruta angreng hle a achan chu doctorina a enda na diklo a o email tlat lo tha aliama February 30 kumsang khat chakwa somriat pakhatani a Vicky hian an inatangin phone manga senator pakhata call meka an thil ton mak tak chu shila dua alo oi sakaring lem lo ma se oi sak tu turam mo tak zet tuna chuan Vicky le kolbi te chuan dam to ema beti ro aladam thelo namdo ina tangin lu chuak renga avun kang pola dam lo ama po thelo vina u nau pabula a pha hial boka Vicky hian he radiation wangani khat ho namak tak wang khani ti aring bura engemo ati angai mitam takashil to atu man an oi sak ngai lo phone chu senator ni lovin a secretary in ron la a asoya senator abiak du thu te ma se secretary chuan alo shil tur thu asoya da ta a Vicky chu anwal noka aron biak le aring to lo andam lo chan thudik takle thlo namak tak chung chang khashia ta du a abei reng to atu manan boy pui du ngai lova a thua ti tur ber po she to lo ti chuan mun pakhat ala kol lo she chuaka kola du ngai lova hi UFO research center ani a akol du lo chan po an thlo na mu maktak mai kha UFO ani aring lem lova military aircraft ani aringa sipai ho nen khan an helicopter nen khan an in thurwal tlata shia ta wangin sipai thil sarkar thil ti ani nge ya ringani UFO research center lamakol chuan alang lem zo vek donin asia a mi enge mot taka dot soi ching takan pu hlawa ma se tuna chuan Vicky hian ti theidang neina in sheto lova akol ta ni nuwa scientist pakhat John Schessler hian Huffman Texas a kongre tak ngo taklam chuapana Vicky nen an in mudonani an in mu na tur hi khamizana Vicky ten thlo na maktak an mu na lai vela ngei khanani John hi NASA a aerospace engineer ani a ma se UFO mu chungchanga report a omtea chuitu ani boka UFO research center Vicky in avakol khan anin shilpunga John hian he khesi khoi alo du lo ni a John hian UFO an mu chungchanga chui thina wang hian an omtak take ti fia atum na lamani lova UFO mu na nu ma te tlo khan UFO ni lo ti proof atum zok chin scientific taka thil omdan ni dan fia chin tu ani zok Vicky kheisa po hian hei chia hi tum ani a Huffman Texas a kalanga Vicky hna ashil fi anga hei alien lamani lo ti in entirnan sarkar thlona ni ti te po ashil ani theya ti chuan Vicky nen chuan an in mu a thil thlen dan engkim chu a munan va thlen ma in Vicky na shil veka a thlen na mun tak chu an va thleng ta an va thlen chuan alo chiang em maya konglai taka chuan kan na nu ang deuh hian alo bial kul mai konga dum bial lai po chu a chhia a engtin moni hian leiron pong le ang deuh te hian alo oma Vicky chuan helai nge hi ani ati a John chuan a she chiang du eng ang tak nge a thlo na chu atia a shil fi a John chuan helai nai velami te hi ka kom photanga ya ti ta ka kal lo ka ka ron let le anga ti a akal ta a helai nai vela kem site a te farmhouse a te chuan akal tran ta John chuan puan ina lo om te farmhouse lo om zong zong te chu akik veka December ni somni pakoza na thlo na mak tak an mu le mu lo te a thom dalan shat lo te chu zot ta a an laka tang hian abei sei vak lo khoya mor tanga local scientist pakhatin zo na makta karon zot kwal chu mi te chuan an lo lak thu tak vak ring lawa ma se ami zo apiang te chuan o ti in an lo chang an lo shia December ni somni pakozana ngei khan ma se Vicky Betty le Colby ti ai khan an omna kha hla ni maya John chuan mi akom tam tok to in ain shia military officials lam abia ka chulta abia a ma se military base helai nai om zong zong te hian December ni somni pakwa khan khazana khan military activity sipai ten thil ti engma an nei lo thu an soivek John hi athil shiata alung oi theilo
heng sipai official te hian dot an shil tlatin na sia engwangin ngian thupang eng tak ngian thupang a hriat si lo John a hian ti tur dang angai tuale military lamte thawa hian a beisel don an beisa military beisa kalin mai chana ngean officials te chu mu adu ta a akalta witness zong zong te thu soi azia le an testimony te chu chiang takin a entir vek boka chu mai baka amit ngeya ama pon a nu ma leya a mu thu a shil boka thil dang ani theilo sipai lam thil ani lo chuan enge thil dang thei chuanga ngatia anni sipai lam la chuan eng anga proof na chiang poron nei ula khamizan khan khata khan kan omem ti afia chuang lo khazan khan kan chuak lo operation engma lawan diesel an hetin sipai lam hi an lu tlat boxi hetiang thlenga hian John tan po malak zela har sata a ho a mase angai tua top thei chuang lo witness haute po kha to kina berenga military lam te po abeze uze ureng thawa mase thil dang lama thleng theilo betila anatel telamoti mai turani Vicky po thangin langma se amit aron thalo hle a mit puala nei ta hiala hi Vicky taksa omdan akut te hi han en ula voi khachu John hian witness te ji ka tagin kola dunga athu soi John an angai tha chu athina phuna sa tuna chuan a sheto sipai te khan do tan shilani December ni somni pakozana engma ti an nei lawan ti kha an thlo na ngei kha beti te damlo tir tu chu ni don sa ati ma se ani ti fiana ero anei theidonin a in sheto lo a chan chu tu na ron kol tu hian a ron shil chu sarkar lir theidum pakhat ron tlana konga December ni somni pakozana thlo na maktakin nu ma maktaka nu chhia na a ngei mai khan an ron kala lir theilian construction vehicle an ron shwaitel boka a chan po shat lo chuan le an ron laya lei an la hok ani ber mai an lak na lai takhilom kha thlo na ina ati kan na lai abia lai takha an ron la veka evidence chu an labo mak mai ani chu hemi tangare lote a hian UFO scientist rual te chu helai muna hian an vakala thlo na maktak nu ma chu va endik turin evidence lak bo ni em ti an va endona alo to lo ngei lak na nu ang em po da lo lova kong lai thar hlak ang mai hian alo to zo ka ni chu enge thupan tumang ni beti ten December ni somni pakwa kumsang khat jakwa somria ta he thilan ton hi thilmak mu le to na lar ber polani a Kesland drum UFO incident dia soyani a Betty le Vicky the last name Vicky Landrum le Betty Kes ti atanga pho ani vo inni thleng hian tu ma soifia theian omlo UFO ani mai theiangem sarkar nen hian an inzomem ni nge sarkar thlo na ni in an man ruwa vek rammi tena an tur thila thlen po in an thup tlatem ni vo inni thleng hian US military te hian khazan khan engma kan tilauti in an thu an thlak du chuang lawa ma se lei an valai ero khachu an ti thin pa ngai routine maintenance ani evidence ti botum na ni lauti in an phat bokani Vicky le Betty te kha kumaliam zela an trisel na po atla niam zel sarkar king ma se kha an thil mu an thlo na mu kha a ngei ti proof na le an taksa ina tor na zong kha kha wang kha ni ti proof na a thei silova an king lo tling talo an pani hian cancer wangin an thive ve a Vicky tupa Colby hian radiation exposure wang ngei ani aring tlatani Colby ero aladama tuna kan mu mek hini in khazan thil thleng kha enge chan ni ang tia zo na in zotin chan na zongin aladamani